Asian tlei rol kumna tling lo thra pali an ron langa zirna in khatakal an ni baka in kom ngai tak an ni hlom an crash ta chanchin le an zir lai vel soya an nui hok lai chuan an bula motor loading in tlangwal pakhat hector hian nula du om tak tak te u ti pui chak chau ka wanga ti reng em ti in aron fiam hloma vivian chuan hector ri thamo ti in lui sang hian a lo chona hector chuan hi vi mamo in nei chuan nei lo ka nei lawania ti in vivian le athian te chu a hrila vivian chuan kan mamo turangi kol lo ti in a changa hector chuan akal san le ngal vivian chuan hector kha ka una pa thriam pa ania ri lo le ral thom zuar ani kha ama hi dual si mania ti in athian te an hrila an nui hak mai suzen chuan lo hrathiam loin enge dual sim chu ti in a zot vata vivian chuan mi pa le mei chi anu panun hamang ve thei ama ero chu mi fel takani ti in a changa hector hi mi pa le mei chekop ve thei ni in chomanga ve ngotang le hana chuan zanin chu tlapa kalin in thetril ve ang u ti in a thian te chu an soma suzen chuan iti anglo kumsom ni pakhat tling po kan om lo hi ti in alo changa vivian chuan lungai su hekar turu ka omalom ti in a thian te chu a idilem siam cha chu a sem den hloma kumtling lowin puitling kara in ta lup antuma in tin tak om zelang mo kan thlir zel don ani vivian te thian ho chu tlapalu tum chuan an in tlar trap mai an hun na thlenga an thuam in belin kumtling lo an ni a thup ne bok nen har sat na tok mi lowin an lu thei ngal suzen le hana chu through in an ti siama suzen hi mi pa in an la stra tot ei lo nula thiang hlim ania virgin ni reng tur hian engma ti angai lo ti hria se tlap vela kal do lo tur vivian le jenny ero phai kal ngai lo kal thut boruak ton ang an tong ani che kang chu an ramlama ke trip active member an ni hrechang lek lo chuan an lam na samai namdang kara po an khozom vio thei zelani anu lampang hi chu suzen le hana ero an boruak te chiam lo suzen pei chu innocent hlom top ang kha alania tlangwal zeido pei chu an ni khata voi li vel an bum theyang ti tur vel khopa nula tlangwal na konga ton hriat la nei lo ang kha ania a che sul teu bera po zuna che ti turang chi zun nan bak alhamang tangkai lo ang kha ani kan hrathiam mai ang chu suzen chuan an pi amaya ding tlangwal pani zinga pakhat zok chu chelo an titlat peka tlei rol ril ru thiang hlim tu mala bum lo ania demna tura om hran lo chutia anin mel tak zawa chuan tlangwal pani John le suzen starter jacob chuan an ti turan hai hau lo mai an in tur chu tirka an ron pek tira chu mai du tok lovin an thutna chuan kalchilin an ti pui hialani jacob chu atong du in a fel mel rio le ngala suzen pon a huat mel lo hle John ero azei ma deuh aniang chu hana chuan aten rodok tlat peka John an bia thutlum tak afa chung po chuan zong lai ka nilo bial pa ka nei chu wangalom ka in bol to ngai lo ti ni om tak khian a changa a nar fit la thak ani vivian le jenny po chuan an thrian te chu ron zom ve in an lim dar khop mai jacob chuan in tur an cha sak le ngala John chuan vivian chu a bengbula a beru le sur mai hana ka bem lo cham to a nang chu I thian nu ai I chedo bok nen laki du chuan easy mang tiril chung chuan vivian chu a kher le tangar mai le vivian chuan John bi thulan chu nui chung hian ni chin loka hana I try ngar kha ti in a changa John la tlangwal zeiti taka hana te kha chu mei chewan laia ka bem mai alom tuna chuan hei in ni thum to a tha ka du ve alom ti in aril ru ne tum tak chuan an hril le a vivian la atong tuk big lo aniang chu min bem lo chaman la om lo ti ni om tak hian a in hong khop mai John la akai ve do phel phula vengmong lama mei thai pitar po a mutai vek to ang ti turang vel hian vivian po miss bani ang mai na humam puat to aniang chu football team a kan thian tenen party tak heng klap aya alet nuam kan buat saya kini po hei kal kan tum to chelo hle lo la chu ka kalsan hial to zo kang che anuam don ania menon zom vera u kan thian ho chu khuwa yang kan ni mai in tur zu kan nga adang po I hrathiam mai em ti in thiam tak chuan an thlema
Vivian chuan ka thian te ka ron der venge ma se ka du chuan an pom vekang ti in a thian te chu ko rangin an rona midang chuan mel hriat lo mi pabula chu angot chu an hre ma se Vivian in ati tlat ta ka chuan an hnial ngam bik lo Jacob le John chu an zui chuak ta nge a John an thian te omna hmun nia a soi chu an thleng ta hotel pakhat hi alo nia Vivian le a thian te ero an kai to le John le Jacob khan an in tura dam doi an lo pul ru chu ni in an thil tum chu a chiang ta war mai le Vivian te zong han pawngsual ran pa an ngai don to lo te reng nen hian mo te chuan room chunga chuan an luta Khawchhak u nau te an boi tran ta khoi lama footballer mel putar tharum ai sum nga tur pathum ngot an lo oma buman tok ti an khata tal chu tumin tang viau ma se atlai zo to chuan ni khosalowin an omchun zom ngal an ron har le chuan hana chu eden hon dress ngat thian khuma an phuar beta Suzen ero che hlei theilowin chuata amungat mai Jenny le Vivian ero chera chuan an phuara tar hot pahni an hnunga an ding ve bok putar pathum chuan John le Jacob poisa pe in meichi an zon tir hi alo nia putar ho chuan an kham khop an nga thap to ani an zinga ho tu ber Richard chuan John le Jacob ne na chuan kan thil ti hi in soi chu alo nan in statut ve nge anga yani chuti lo chu ka ring zo lo cheu ti in a hrila John chu sipai lu bok thu oi leileng angin Richard thu pek ang chuan hana eden hon dress a khoma bungat mai chu a statut tanga la Jacob ero rin ang nge in misual lutuk an lem lo ke chuan poisa min pek kha ka du tok mai mei chapong sual ka du ve lo anu tenan phal lo ti in atang na sakhop ni ma sela Richard tan anor luitlat sia John chuan idu ber hi thlang la statut mai ro engma kan chunga athleng lowang American an ni lo hi lo na tur om lo hui lo piek I ang thin ti in statut tur chuan alo tir lui ve boka Jacob chu aril ru a boy tak zet ai ngai tu avung thianterin lo ni ai chuan ti in Susan chu athanga statut atumta a Jacob hi misual a chuan a film khur ve ngang mai in vena chu manan tuma John chuan bank la lo pa Susan laka in ve na ngai lo har se nang ma kha hlau dai zokang che tu mala throi mais lo ani kha ti in alo hrila eden hon dress a khoma munga thana chuan Susan chu khoi su ti niom tak hian vokpui chal cha ang mai hian atal buta ni ma sela atlai zo to an thian nu Vivian ni zara mi om thadu lo ho nom chen na an tang ta vekani Vivian te thian ho chu ko thlera an har chuak lol mai an chunga thil thleng chu hana chi in a hria midang chuan engma an hrelo Jenny chuan tikoi te ka hello ti in arak chia ma anga ina a hrelo hle Susan chuan amal pui vela thi sen kai chu mu in a chunga thil thleng chu hril thria tran pa angai ta lo hana chuan an chunga thil thleng chu an hril ta hloma an thin rim tlang hle an nu le pa te hril mai tha in an hria ni ma sela Susan chuan ka du lo kangam velo kapa ina hriat chuan ka laka athin rim zok dayang eng tika ama ka virgin le to don si lo ti in trap hom chung chuan a thian te chu akhapa soi chu thiam si lo hian ana ani Vivian chuan police station a kalang u miten ho khan an phu thok hremna an munge turani ti in a thian te chu a hrila police station a kal chu rem titlangin an kal nga la detective lamar ma chuan an chunga thil thleng chu an soiloma tlapatranga mi pahni in an hruai chu adante ni khoshelova ko thlera an har dante an hrila be seilo dawin detective chuan kumtling lovin tlapa in kala dan bo chiat na ani chu a chapa in rui hle a zirlai no pang in la ni nen in chunga thil thleng dik tak po in hrelawamo ti in azor leta detective chu tong zelin in mel hriat lo mi papanga laka FIR thelu in latum cheu boka tunlaya in pu ming chiat na te atam to sia pawngsual in ninge yem ti chu fin fi phot anga yang ti in alo hril hloma detective thu soi chuan Vivian le athian te chu ti thin urin hana chuan hrep taka nang police hian min ring lo velamo ipuina hi kan ma mo lo ti in an vai in an chuasana pona chuan Susan nu le pate an lo om reng to an fanu chu Japanese ophoi hian window takina pa chuan Susan local vat ro ti in akova Susan chu an roi hota ani
atuka chuan an thian ho chu skula in mukhom le in suzeni ti lo chuan tur dana pui an lo thiam tlang hlom to hle a chan chu khoi chiat nu an ni vek wangani an bial pa te thawin fai dawin kan silanga kan ngai da mangche an ti ani ma na le an chunga thil thleng tur dan thiam tura anin fui ton lai chuan suzen chu chuan lam siamin ti tur danga nei thu a thian te chu a hrila a thian te po chuan ngai that lo na nei lem lo chuan an tlat fal tira school building chung mora chuan suzen chu in ngai tu utin ading taran mai kapasal tan chawaka hlan tur ka thiang hlimna chu misuak solte awangin ka chan ta sia tuna chuan tu tan ma ka tling tok to lo tu nge mi khoi nu pawngsual tok to chumin pom thei to rengang min pom thei tu lo om po ni se eng tika ma ka ril ru hliam hi adam to chung lawang ti in azuang thla a suzen chu ka po chon lovin a boral nga lani Vivian hana le jani chu lo lang le in an ni pathumina an tor thei mai an thian nu suzenin atur chok thei lo chu an natlang hle phubalak an duwa miten om ho chuan hremna mungei se an du nima sela police pon an ring si lo Vivian chuan ngai dan nein keima ni ngein phuba kan la turani ka unaw pa thren pa Hector Khan phubalak nana kan mammo chu anei vekang MMA training na mun po anei ngal man ruwa kan deya in beidan kan zir chuan mei chenaran ni lo mei che chak tak kan niang ti chuan phuba chu kan la thei mayang ti in a thian te a hrila Hector chu an va muwa Vivian chuan an mammo chu hrilin idu phot chuan aman aya mi pati lom dan chu ka thiam te ani ti in a hnute zo artui tiat lek chu ti lan tumin ama chu a in zor ngal ti tia Hector chuan ateu lo lutuk I unaw pa in hria se min that duang I man ro mamo po hi ze pangai don ani lal zei nang chu ni ri love in mamo ho leinan chuan dollar singa anga yang chuan trainer po ka nei tha in du chen in beidan chu in zir theyang ti in Vivian taksaru mel zet chu alo nara Vivian le athrian te chuan poisa an nei mai silo phubalak nan man ru an mammo si an boi tlang hle Vivian chuan tlapa kalila stripper nawa dil mayang u kan za omna ain phuba apoimo to zok reilowa kan mammo zat sum chu kan thok chuak thei emang ti in rotna anei le ta ti chuan triple girls tlapa chuan kalin anei pa chu mu in stripper na an dila chu pa chuan kumin tling to reng emni ti in alo zota Vivian chuan engkim ma puitling ve vek to ti in tlap nei pa mu tur chuan thom no phela lam thin ho che dan chuan an lamah zei takani a zei poka niang tlap nei tu pa po chuan I helovin alo du ngal ti chuan an na chu an tranta a zantin in tlapa chuan phubalak nan an za omna po veng zo lovin na an thoka an na la chu an lo thiam ve fu le ngala kar lowa alar berbera an tang ngal mi parui phok tak meng sodom roi ho sum khoral tir dan chu abu ang thlap phian an hne so a thla tu te atanga nung kholo hrim an angzok ma ani an na an hne lutukhi dikhat chu an school bang detective lamar chuan lo changin police station na alo chhona na khan ngai dam adila nima sela an muthape lo athu sei po ngai thla thape lo chuan Vivian le hana chu an kal tlanga detective chuan jeni hne na mamo na eng po min nei ani chuan min lo khol don ni ti in akat ape a tlap lama chuan an na an tran le a reilawa an mamo za sum chu thok chuak thuain Hector hne na chuan an vakala an ral thuam du ang chu lein in beidam po an zir zela tok fang an zir nu chuan an in ring tok ngang aniang chu an training po chu an du tok ta a nima sela an chunga rong taka che te kha tu tenge an ni khoya omnge an ni an hrisi lo khopui lian takania in tong pong zongot chi la ani heksu triple gas lapa tho chun zom zela an lo lan hun nga top bak ti thei an nei lo ani ti chuan be se yang nge in Jacob le John chu an chang chuak ta an tho pui te chu mangtang kai in VIP room lama chuan an in zui lu tira an in tura chuan damdoi polin hana chuan gat ne na solai thian dun pani so an kai lu tuk an kuta hleisi sumla an nei mang si lo min reason tumaniang ti in thiam takina va heka gat la thluk aya tharum nga ti hriat reng
eng tin nge kan tiang ti aya kha va putop ro ti turang chi kha ania hana te ang taksa le trong kama mi pahne thiam tan chuan na har sa ani hau lo ga chuan Jacob le John chu pona athe chuaka chu vele Vivian te thian thum chu lo lang nga lin ni kho hrelo khopin John le Jacob chu an khoita ani John le Jacob chu lo har chuakin chera nget takin an trona hana chuan in thian dang ta kha tu te nge an ni ti in Jacob chu azota Jacob chuan chan mai atum John chuan doi je pa inep lutuk mei che thu nuaya om itum mai le ti in alo khap wata Jenny chuan John chu idu takani mo ti in atom te a chuan chem te hriam zet zum si chuan a chuna John chu a tre rong rong mai John chuan nangni pathum lakhian phuba in la theilawang in rin ang kha ani lo mithil ti thei tak tak nuaya thok kan ni hi tuna po in him lo min zong in anon kalmek ti in tham lo zetin ala trong khum si mai hana chuan Jacob chu dop le in atum lo dawin asilaya met per pal lo mai an silai puak thoma Jenny chuan John thok hrui alo chat ve bok ava boi thak em tum lo dawin John le Jacob chu an that der mai tula that ngai hek lo le an chi ai che der mai hana ero apa ngai deuh Jenny chuan police kan hril wat angai ti in police biak atuma hana chuan police ring mo min rin lo kha police pon hril ta te reng po nila lung in tan bak ma ba kan nei lo ti in hril lo turin atia anin ngel boy nak lai chuan Jacob le John zong tu an ron lang hlol mai hana chuan pakhat zok chu akap hlum nga la aladam zok chu Vivian le Jenny chuan an da thave ngal bok John ipte chu Jenny chuan an endika tracking device ni ngei tur hi alo akreng mai Jacob ipte chu hana chuan endik vele in a phone alak saka ruang palingot nu chia chuan an kalta ani misual naran mai thil tia an ngai kha an be se ang ani don lo tlat misual rual mu hil an chok thoni in anin hriani detective lamar le anaw te lo langin ruang palingot an chara anga ina an shalo le detective chuan an chanchin hi chui ula an mani muhnu nung to ber ka hredu ti in anaw te ahrila Vivian te thian ho lo lang le in an phone charkha an chui chianga hekar deuh ro Vivian chuan thei top chu in a chui chiama number rin hlel pakhat an nei ti chuan an call ta a an mi call chuan call lo pick up in Jacob min ron pe ma sasu ka ti ani lom ni kanu pui fanau te bula ka om ti in thin rim takin a phone da ngal Vivian chuan an number call chu lo chui charin an biak pa address chu an nei theita ani detective lamar lo langin triple gal slap nei tu pa kha ava muwa a chan chu Jacob le John kalna nung ber ani wangani klap nei tu pa chuan kum tling lo a chora wanga ron chui tura nga in nangni police hola hi tho tur dang in hrethlot lawami ka hrilang che katla phi first class ani hi kamiroi te engkim hi abuang thlapa fam kiman ni min chui viau ma la dan phalo chin i chui chuak lawang ti in aloin tlo khal zunga detective chuan ani yang chutlamani lo kalo kal chan chu hemi te pahni ruang hi bidang pahni ruang nen char ania an thi ma in he tlapa hian an lokala tunge an mu tunge an biak ti in azota klap nei tu pa chuan an lokal nge an ruidawa kan security guard hian a the chuak ta ani kha ka stripper thaber ber te laka an chemoi lo do e matinani ti in achanga detective chuan ngai tu na thar nei thutin stripper te chu Chinese nge Japanese nge Korean ti in azota pawngsual tok anga in soi ho nen khan in kung kaina an nei aringa ni klap nei tu chuan Chinese Japanese Korean engtin nge ka hriatang Asian ho chu an mela in ang fekalom ti in achanga detective chuan adu khop chana mu in akal santa ani Vivian te thian thum lo langin kara chuan an chuang thapa mi chan an nei ani an car park na bulloka in ro pui tak atangin Richard chu anu pui nen an ron chuak lol mai Richard ngei chu an chang chuak ta a Richard chu akara lutin atlan chuaka Vivian ti chuan an zui ngal Reilowa hotel pakhata hian an vazui thlenga Richard chu hotel room pakhata omin apus up machine tur angak meka arum kong khar chu an ron kika Richard chuan tu tenge an ni hriat tum chuan ava bi vata
Khawchhak meiche pathum ni in phur tak chuan kongkhar honin alo nui sang mai zanin zet zong thingtlang pa party bel fu lai leng patling pui emeleton reng a hun mang a topa contract mu na zo hlim bil la ang hlovin mun pui nula lei theih ho chu nu pui fanau te hriat lovin na sat taka stratu tatuma melin saidon ngot se silpolin dil mel apude reu si chu a chapa pomlai nei nula pa ngai nan du big si lo ti luina mangle ale theih ho stratu mai chu nu pui kham ngang lo tan chuan ol tak turani ma se abe sei lo thila tong tlat hana chuan silai phorin miten ompa I thian te pahni kha ko ngal ro chu ti lo chu ka ka phlum nga lang che ti in avo ngal thor mai richa chuan a lau kher mai a sahim na atan min that lo ula in du ka pe yang cheu enge in du soiro u in du ka pe thei cheu kan sarkar lai ani hi poisa in du pon eng po ka nei min kalti ro u ti in angena hana chuan tu tenge I thurwal pui te kha ti in a zot le a richa chuan in hreseng lowang mithil ti thei tak anim phum ru treu mai min that po ni ula an that ve thawang cheu ti in a volet le hnu a vivian ngai dana pelta thudang soi set lo chuan atom te chu atan sak mi mai le vivian thin rim kal tluang zelin a hroka chuan a ziah richard chu athita ani chu ti lai chuan a thurwal pui pahni kha an lo lang ve hlol vivian te thian ho chuan an pahni chuan that ve le ngalin rang takin hotel chu an chu san ngalani detective lamar le anaw te chuan an report don bo zuin hotel an thlenga pawalai ruang pathum ngot an hule a chuti lai chuan tlangwal pakhat le nula pahni an ron lang hlol mai richa ta push up machine dik tak zok te an ni ma se an tlai tlat detective chuan an pathumin thu zo fi atan aman ngalani vivian te thian ho lo langin class kalan tuma an kara tranga an chuk fel chi tia chuan vivian chuan theihil ka nei ti in an kar hnung an hong chi chu an stripper pui ruang an lo phur reng mai vivian chu a tre thota a thian ten an ku ngal ruang a chuan tracking device an hubok an boina an chingfel to emaw an ti lain an lo la chingfel ozong lo a in tran don chawani police station lo langin detective chuan tlangwal chu thil an zot thina Asian meichia le tual tha na mai baka tlangwalin a meichia aron ruai chat dana khan engemaw inzom omin a hretlata tlangwal chu thu an zot le thin chu tlangwala chuan nula ten eng khan rum ru kan zong ti in a chang mai sia detective chuan in puang thle hle ani lo chuan tual that tu a puin kaman nga lang che ti in awawa tlangwal chuan richa da kha poisa hlo in meichia ka zon sak thin ti in a in puang ta a detective chu ambita war ta uai meile detective chuan Asian meiche ho kha Jacob te thian dun khan hotela an hruayanga ti chuan pawngsual an to nuwa police lamin kan lo ngai ven si lowa Asian meiche ho chuan phuba la in an ruang char ho kha Asian meiche ho tha ani nge aringta ani vivian te thian ho lo langin ramsa angmaya pel tu nei chu nuam an ti lo hle hana chuan tlapa kalila min ron thlem tu tur emaw an ron tir hrimang ti chuan in peisa atin kan omanga min pel tu chu pele tin kan chet khal don ani ti in ruwa manna asiama a thian te pon an pompui le triple girls tlapa chuan vivian te thian ho chu an kal le ta be seilok ang nge in tlangwal pakhat roger chuan hana chu aron hel le trana Hi Roger kania Ivan riang em nang ma in emni ikal ti in azota hana chuan ni lowe ka thian te pahni nen nang zok ti in alo zot leta Roger chuan ka thian pa nen kan nia so alam tui khop mai ti in a changa Roger chu trong zelin hetla phi alem reu lutuka a aya tlap lian zoka I thian te nen chuan kalang u miang nuamin ti zok dayang ti in asoma hana chuan an thangkam a per ti hria in I helovin alo o ngal ani ti chuan Roger chu an zuita a hana chuan an kalna mun chu anom mel hle mai ti in asilai a phora Roger atin ngal nima sela Roger chu minamai alo nilo hana chu beile tin asilai a thawa Roger thempa chu Vivian le Jen chuan an khoya Roger hena chuan isilai da lo chuan I thempa hi kan thatang ti in an vowa Roger chuan keman kan thatange ti in ra thempa chu aka plum daya
ti chuan Vivian te thian ho chu manin building thimrek ruka chuan alu puya ke cha chuan khung khom vekin akal maka akal santa ani Vivian chuan enge kan chunga an duang o phubalak tum ni se min that ngal mai om sia ti in a thian te a hrila an bang bo hlom hle an nuwa chuan pakhat smart de hi an tan na chuan aron kala a ming chu din ani din chuan in kar nunga ka message kha in lo muem kan nau te in thata in phu tok chu in mukhopang ti in el sen takin aron trong khuma hana chuan helai muna tang hian kan la chuakang chuti huna chuan i phu tok hremna i munge yang ti in avolet ve a din chuan a teu lo lutuk ta hian in tang kum khuwa to ang no chi zuara ka siamang chawanga in taksa mangin sum kalalu them hem to ang dor tu in mu to lo huna ka that vekang cheu ti in el sen tak chuan aron trong khuma Hector lo langin punching bag aneka chuti lai chuan Vivian unau pa aron lang hlol mai afarnu chu abiak po theilo awangin azongani Hector hne na chuan Vivian omna chin isia em ti in azota Hector chuan ke pon biak po katuma ma se ka betlang theilo reng karkal ta mai khan a thian pahni te nen ka hne na trangin silai le chem an leya harsana an tok ani mai thei ti in Vivian unau pa chu alo hrila chu thu Vivian unau pa in a hriat chuan a thin rim kher mai boina lian tak an tok ni nge in aringa Hector hne na chuan minzon puyanga yang enge antia khoya nge na an tho thin ke a I hredai zo ti in Hector puina adila Vivian le a thian te chu zon an tumta ani din basement lama chuan Vivian te thian thum po chuan tlan chu adan ngot an lo ngai tu ve boka an ma ni veng tu pakhat chu lo kalin Jenny chuan alo betra kho a Jenny chuan ipalian sia hun mang tlang ila chuan marcha thak tak e ang mai hian isi hluam ang mole ti in alo bezewa an ma ni veng tu palian puila a fing var vak lawaning chu thildang reng angai tu theilo Jenny trong kam wang chuan azor nap mai ani an tan na chu hongin Jenny chi achu chuak turin atia ti chuan stratut venge atumta ani an hanin song bol vela Jenny la an thoi lung fing chin ang kha ani to a an ma ni veng tu pa chu aring chep tliakin a chep nangang mai asilai chu vatin a thian de chu atuma ma se Roger khalo langin an tlan chu atum na chu an hlo cham le ta ani Hector chuan triple calls lapa an security guard chu mu in Vivian te thian ho a mu to ber trum azota ga chuan sum lo ngia tin Hector chuan a pe a din noya thok tlangwal pahni nen mani zana tlapatrangin an thian thum khan an zui chuak ti in alo hrila Hector chuan din chu alo hrekhop mai asual rongbol na building chenin alo hrevekani atuka chuan Roger chu lo lang le in kan Khawchhak nula te chu in khu alo harem hei dor tu tur cheu an om nual mai ti in an tan na chuan mi pa panga zet alu tir hem mai eng angati sami tan po hupur om ve tak turani Vivian te thian ho chuan min stratut ngot big lawang ti in an bei thuta ni ma sela tu dang ni lovin Hector le Vivian unau pa te an lo ni lau mai Vivian chuan eng tin nge min zon mu thei ti in Hector chu azota Hector chuan mel hriat tam tak ka nei alom ti in a changa ti chuan Hector chuan an mamo tural thuam chu pe in tlan chu na chu an tranta ani an ma ading chu za ngai na tel hap lovin an da tha phei ngau ngawa pon chu na kong ka bul ka chuan veng tu an lo om nual mai ti chuan an in beita a chung ho po chu da travekin an tlan chuak theita ani an tlan chuak ta ka chuan an tual thana lo ring hlel tu detective chuan an thian thum chu thu zo fia turin aman velea kan Khawchhak unau te hi an man reng mai ani detective chuan thu a zo tranta a an thian thum chuan detective ne na chuan an chunga thil thleng chu an puang ta vek mai zel tan mai po din man to le ai chuan an hre to lawani din la a hosa in mithil ti thei tak ani sia nima sela an be seilo dawin detective chuan mei chetlei rol thalak aron phora hei hi ka fanuania kumkal ta mai khan mei chia sumdong thin ten an rubawa ataksa chu sum siam nan an hmanga ataksa in atlin to lo china thatin aruang apa nge hian ka charani din man tura min pui phot chuan in thil ti sual hi ka thai bo vekang ti chuan nang ma ni anga bum tok to me chitam tak an zalen thei bokang ti in du thlan tura lo pe a
Vivian te thian ho chuan lo rem ti in meiche hmanga sum dong thin an ho tu lu berdin chu in puan tira man nge an tumta ani sin to bera chuan din office bullok room ruaka chuan Vivian te thian thum le detective an ron langa in biak ruk na pain din chu a office an hmuanga an in puan tiranga a in puana chu detective fian alo record vek don ani ti chuan harsat na in to kani chuan rang takin kalo tlan lut nga lang ti in detective chuan Khawchhak nula te chu a hrila Vivian te thian ho chu din office a chuan lutin din alo meng phok kher mai nga ta ko nga la khoilama in puan tir Vivian chuan detective ne na boina kan tok local ngal ro ti in abia ma se din office chu alo him khop mai anin biak ruk na pai chu a man thei thak lo ti chuan gat tenen chuan in bein din po an thatta ani detective chuan Vivian te thian thum a biak po thei lo awangin rang takin din office apan ve bok gat pakhat chu ka phlumin din office a thlen chuan din chu a sual tu khumpong man hmu in an lo that fel der to ani ti chuan Vivian te thian thum chu detective in identity thar pe in a movie a top ta ani namdang kara zirna ezonna awanga kan khosa ani chuan aponga puya namdang mi parin ngal bur lo turani zo na thlak ta chuan zo na thlak ta ngei lut ro se